Awle ngaithlatute chibai leh vek ule. Hmanlai hian thingtlang khaw pakhatah chuan David-a leh a naite nupa chu an cheng a. Rethei hle mah se an nupa chuan an inngaihsak tawnin an hlim dun hle a ni. Nikhat chu David-a hnathawk haw chu a nupui chuan ni dang ang bawkin pawnah a lo hmuak a. David-a chuan a nupui hnenah chuan, Enteh Anna, he thil hi kawng laiah lo awmin ka chhuih palh a, i duh ka rin avangin ka lo hawn ta a ni, tia Anai chu hrilhin lung pahnih mawi tak chu a entir a. Pakhat ve ve in kan kawl tha dawn nia aw, mawi i ti em? a han ti zawm zat a. Anai chuan, Ehe, a van mawi em em ve. Uluk deuhin ka dah tha nge a lo ti a. Tichuan an nupa chuan hlim taka inkuah rial chungin inchhungah chuan an lut dun ta a ni. David-a te nupa chu mi taima tak mai an ni a, engtikah emaw chuan an khawsak a la nawm ve deuh beiseiin Nitin rim takin hna an thawk thin a. Nikhat chu a hnathawhna atanga in lam pana a haw mek laiin David-a chuan thingbuk kar atang chuan thawm a hre ta thut a. Chu chu eng thil nge nih hriat tumin a va en chiang ta nghal a. Sihal thang a lo inkhai a hmuh chuan mingil nei tak a nih angin tanpui a tum ta a. Sihal khawngaihthlak te, lau miah suh u. Ka chhuah zalen ang che, a ti a. A hreipui chuan thang chu sat bungin sihal chu a chhan chhuak ta a ni. David-a'n a tanpui avang chuan chu sihal chu a lawm em em a. A thiam tawka a lawmna chu hlantir vein David-a ke bulah chuan a vak kual vel a. David-a chuan sihal chu mawi a ti em avangin a han en chiang a. I mawiin i mak danglam hle mai. Mei pakua lai i nei leh nghal a nih hi. Aw le, eng pawh ni se, a tlai tawh si a, ka haw vat a ngai a ni, a ti a. Chu sihal chu kalsanin an in lam panin a haw ve ta a ni. Amaherawh chu sihal mei pakua nei a chhanchhuah tak chu sihal hmeichhia Emily-i a ni tih David-a chuan a hre miah lo va. David-a kal liam tur chu Emily chuan a thlir zui reng a. Mipa ngil nei leh zai dam tak a nih kha mawle. Mipa ka lo zawn thin chu amah kha a ni mai thei a ni. Ka zunah uai tirin ka inhmangaih tir thei a nih chuan mihringah ka chang leh thei dawn a ni, a ti a. Chutianga a ruahmanna anga ti tur chuan David-a chu a rukin a zui haw ta a ni. Ni dang ang bawkin Anai chuan David-a chu pawnah lo hmuakin an nupa chuan hlim takin an inkuah a. A bihrukna atangin Emily chuan a lo thlir reng a, Nupui a nei tawh a ni maw? Mahse, he hun remchang hi ka bawhpelh thei lo vang. A nupui dinhmun chu neihsak dan ka ngaihtuah dawn a ni, a ti a. Chutih lai chuan David-a te nupa chu an lo hlim dun hle a. Anai chuan David-a hnenah chuan, Vawiin chu i thawk nasa leh hle a ni maw? Kei pawhin kawr eng emaw zat ka lo hral ve a, kan khawsak pawh a nuam ve thuai ang, tiin hlim takin a sawi siam siam a. David-a chuan, Ka nupui hi chu i themthiamin i tha chung chuang tak zet a ni. Ka theih tawpin hna ka thawk zel ang a, hah lutuk a i thawh ve a ngai lo tep tawh ang, a lo ti ve bawk a. Emily chuan an thusawi chu a lo hre pha ve vek a, pawisa an mamawh hle aniang maw? Chu chu remchangah hmangin tih dan tur ka ngaihtuah dawn a ni, a ti a, a tuk a lo ni a. David-a hnathawk tura chhuak a hmuh veleh chuan a bihrukna thingbuk kar atang chuan zuang chhuakin hmeichhe hausa tak angin a insiam danglam a, a ruahmanna ang chuan a che chhuak tan ta a ni. Tichuan, a naite kawngka chu a han kik karh karh a, a nai chuan kawngka chu a lo hawng vat a. Emily chuan, Khawngaih takin min tanpui thei em? Ka ke hi a na tawh lutuk a ni, tiin Anai hnenah chuan a sawi a. Anai chuan Emily chu kuahin inchhungah a luhpui a, I hliamna em a nih hi, ka tuamsak dawn che nia, a ti zung zung a. Emily hliamte chu silfaiin uluk takin a tuamsak ta a ni. Anai chuan Emily hnenah chuan, Engati nge nang ang mi hausa lutuk hi helai hmunah hian lo kalin hliam nasa tak i tuar theih? Enge tih tum a? tiin makti hmel takin a zawt a. Emily chuan, Sumdawng hausa tak fanu ka ni a, helai hmunah hian kawng ka bo a ni. Kan in lama haw dan tur ka ngaihtuah mek laiin ka tlu palh hlauh mai a, ka inhliam ta a ni. Min tanpui avang hian ka lawm hle mai. Kan inah min hruai haw thei a nih phawt chuan ka pa in lawmman tam tak a lo pe ngei ang che tiin Anai chu a chhang a. Anai chuan Emily thusawi chu a ngaihven hle a. Emily chu a tanpui a nih chuan mi hausa tak an nih avangin pawisa tam tak an pek ngei chu a ring a. An nupa chuan an hausak phah ngei beiseiin Emily rawtna chu a remti ta a. Emily chu kuahin an kal chhuak dun ta a ni. Emily te in ropui taka an han luh chuan Anai chu mak tiin a meng phawk nasa hle a. Inchhunga thil engkim mai chu a man a to hmel em em vek mai a. Ngaihthat lohna nei miah lovin inchhungah chuan a pen lut ve ta a ni. Mahse chu chu a tana Emily thangkam a ni tih Anai chuan a hre miah lo va. Inchhunga a pen luh rual rual chuan puk chhung thim takah a lo awm reng mai a. Chu chuan a ti hrilhhaiin mang ang takin a au chul a. Emily chuan ngawi rengin a phuar bet sauh sauh a. Chutah zet chuan Anai chu a hlauthawng tak zet tawh a. Tunge nih? Khawngaih takin min chhuah tir hram rawh tiin a rak chul a. Emily chuan, Tunge ka nih i hriat kher a ngai lo ve. Tun atang chuan i dinhmun luah sak che in David-a nupui ka ni tawh dawn a ni tih lo hre phawt mai teh a ti a. Chutianga a sawi hnu chuan Anai chu pukah chuan hnutchhiah in a kalsan ta daih a. A naite in lam panin a kal ta a ni. A naite in bul a thlen veleh chuan Enai ang chiah a insiam danglamin inchhungah chuan a lut ta a. David-a hnathawk lo haw hun chu a lo nghak ta a ni. Tlaiah chuan David-a chu lo haw in Emily chuan kawngka bulah a lo hmuak a. David, engti zia nge? Vawiin chu i lo van haw hma em em ve, a lo ti a. David-a chuan, Ni danga ka lo haw hun tho alawm, tiin a lo chhang a. Emily chuan, Aw, a ni tak e. Ni dang aiin i lo haw hma deuh amaw ka tia lawm. Eng pawh ni se, i chau viau em? a han ti leh a. David-a chuan, Vawiin chu thing tuah tur ka la hnem khawp mai. Naktukah buhfai tam tak nen kan thleng thei dawn a nih hi, tiin hlim takin a lo chhang a. Emily chuan, Tun atang chuan pawisa chungchangah chuan i lungngaih a ngai tawh lovang tih pahin i parangka chak eng emaw zat awm chu a han entir a. David-a chuan, Khatianga tam rangka chak kha engtin ngei neih theih? tiin makti takin a lo zawt a. Emily chuan, Vawiin khan hmeichhe hausa tak kawng bo ka tanpui a, ani chuan lawmman atan heng rangkachak te hi min pe ta ni ti teh, inchhungah i lut tawh phawt teh ang, a ti zawm zat a. A nupui thusawi a hriat chuan David-a chu a rilru a nuam chiah lo deuh a. Mahse, a hnu chuan a ngaihthat lohna chu rehin hlim takin a nupui chu a zui lut ta a ni. Amaherawh chu ni eng emaw chen hnuah chuan a nupui chungchanga thil pangngai lo tak chuan David-a rilru chu a ti nuam thei lo va. A nupui chu a thatchhe sawtin inchhung chet vel te chu a thiam lo ta em em a. Chu chu mak ti hle mah se David-a chuan A nupui chu a la hmangaih em em reng tho a ni. Nikhat chu David-a chuan Emily mu reng mai chu a nuam sam loh ah ngaiin a enge na a zawt a. Emily chuan a awm a nawm chiah loh thu a lo hrilh a. David-a chuan, Awle, lo mu hahdam la. Inchhung hna hi chu keiman ka lo thawk vek mai dawn nia, a ti a. A nupui chu a nai a ni lo a ni tih a hre miah lo a ni. Chutiang chuan a nuna Emily-i a lo lu tang chuan David-a chuan ram hna a thawh mai bakah chuan inchhung hna thlengin a thawh a lo ngai ta a. Emily erawh chuan nuam a ti hle thung a, David-a hi hetiang em em a mingil nei a nih hi ka lo beisei phak hleinem. Nitin hian a thatna hian min hnehin ka hmangaih zual telh telh a nih hi. A nupui nih hi thil tha tak a lo ni ngei mai. Ka dam chhunga ka ta ni turin ka siam ngei dawn a ni, tiin a ngaihtuah a. A thil tih vanga a nai tawrhna chu a ngaihtuah chang reng reng lo a ni. A tukah chuan David-a chu hnathawk turin a chhuak a, thui pawh a la kal hma chuan mi tu emaw a hriat than tak a lam pan a lo tlan chu a hmu a. A lo hnaih deuh chuan a nupui Anai a ni tih a hre ta a ni. Anai chuan thawmhnaw bal tak inbelin a hmel te chu a pawr hle a. David-a chuan, Ana, engati nge hetiang hmel hi put a? Tun maiah khan i naihawm a ni lawm ni? Engtin nge hetah hian a tih lai chuan Anai chu a lo tap zawih zawih a. David-a hnenah chuan thil thleng zawng zawng chu a sawi ta a ni. Emily-in phuar bia a kalsan hnu khan Anai chuan David-a'n lung a pek hmang khan a phuarna hrui chu zai chah tumin a lo bei ngar ngar a. A tawp a tawpah chuan a tal chhuak thei ta hram a, an in lam panin hmanhmawh takin a tlan haw ta nghal a. David-a hnathawk tur nen chuan an intawk ta hlauh a ni. Chutia an nupa a an lo din dun mek lai chuan Emily chu inchhung atangin a lo chhuak ve chiah a. David-a bula a nai dik tak lo ding a hmuh chuan a phu zawk a. Lung chungchang an sawi mek a hriat chuan a magic thiamna chu hmang tangkaiin a nai lung ken ang chiah chu siam ve nghalin an bulah chuan a va kal a. David, ani hi tunge nih? Kei hi i nupui ka ni tih i hria tiraw? He lung pawh hi nangmah min pek ngei kha nih hi a han ti vel a. David-a chu a rilru a buai ta map mai a, enge tih tur leh tu zawk chu nge rin tur a hre thei ta lo va. Rei tak tih dan tur a ngaihtuah fe hnuin a nupui dik tak a hriat theih dan tur a ngaihtuah chhuak ta a. Tichuan, an pahnih chuan an mit a tuam sak ve ve a. Heng kawr pahnih zinga pakhat zawk hi ka ta a ni a. A dik zawk hretu chu ka nupui dik tak a ni tihna a ni ang, tiin an hnenah chuan a sawi a. A mit a tuam chung pawh chuan Emily chuan thil engkim a hmuh theih vek avangin a nain a lu a thin chuan a lu a lo thing ve a. David-a kawr zawk a ni tih lantir nana a nain a lu a han buk chuan a lu chu a lo bu ve leh nghat a. Chuvangin David-a chuan tu chu nge a nupui zawk a hre leh thei ta lo va. In pahniha hian tu nge ka nupui dik tak zawk hriat a har khawp mai. Tunah chuan ka rualin lo kal phawt mai teh u, a ti a. Ramhnuaiah a hruai ta a. Mi pathumin helai hmun hi an rawn paltlang dawn a. An pathum zingah chuan keimah min hre hrang a, min hmu nih chuan ding chungin min lo vai dawn nia, tiin a hrilh a. Emily chuan a naihawm dan atangin David-a chu hriat a tum leh ta a. Mi pahnihte an lo kal lai chuan a nai chu a awm ngaiin a la awm reng a. Emily chuan a lo mitmei ru reng a, a lo kal tawh pahnihte hi David-a chu an ni lo a ni phawt mai a. A nih chuan a pathumna chu a ni tawh ngei ang tiin a ngaihtuah a. Chutia a ngaihtuah ang chuan a pathumna a lo kal ve leh chuan a lo ding vat a. A ban vai loh loh pahin, David, nang mai ni? tiin a au chhuak a. A nai hnenah chuan, David-a dik tak chu keiman ka hre ta bawk a. A nupui dik tak zawk ka ni tihna a nih chu, tiin intithei takin a sawi a. Anai chuan, Khang mi pathumte zingah khan ka pasal a tel ve lo a ni. Kei chuan, A pian hmang atang ringawt pawhin ka hre thei asin, a lo ti a. Emily chuan, Mahse, a hmasa pahnih kha David an ni si lo va, ani chuan a pathumna kha chu a ni ngei tur alawm. A nih si loh chuan, Khawnge David-a chu a awm tak ang? tiin a ngaihna hre lo takin a zawt a. Chutih lai chuan thingbuk kar atangin David-a chu a lo ding chhuak a, Hetah hian ka awm e, a rawn ti a. Anai chuan, Hei ngei hi ka pasal David-a chu nih hi tiin hlim takin a lo kuah chuk chuk a. David-a chuan, Ani hi ka nupui Anai ngei chu ni, a lo ti ve bawk a. David-a te nupa hlim taka ninkuah a hmuh chuan. Emily chu a lo thinrim em em a. David-a leh Anna-i chu a magic hmanga beiin ramhnuaia a pukah khan a phuar bet ta a ni. David-a chuan, Tunge ni? Engvangin nge ka nupui angin lem i chan? tiin Emily chu a zawt a. Chu veleh chuan Emily chu sihal ang tak, mihring ang deuh bawk siin a insiam danglam a. Chu chu a hmuh chuan David-a chuan mak a tiin chu thil chu a hmuh tawh hnu niin a hria a. Ka hmuh tawh hnu i ang hle mai. Nang hi sihal ka chan chhuah tak kha i ni em? Engvangin nge a naih ang a lem changin hetiang hian min phuar beh? tiin Emily chu a zawt a. Emily chuan, Aw, ni e. A hma ai chan chhuah tawh sihal kha ka nia lawm. I mize tha tak khan min hnehin mihringa ka chan theih nan ka rawn pan che a, nangmahah hian ka luang liam hneh hle a ni. Tichuan, i tan nupui tha tak nih tumin ka theih tawpin ka ngaihsak che a. Mahse, engati nge nang hian min kalsan? I nupui vang vek hi a ni. A ni hi lo kir leh kher lo sela chuan ka duh chu ka nei thei mai tur. Nang hian min hmangaih lo a nih chuan i nupui hi ka tina zel dawn a ni, a ti a. Chu thu chu a sawi zawh rual rual chuan a magic hmangin a nai chu a sawi sa ta chiam chiam a. Chu chu David-a chuan en har a tiin Emily chu tawp turin a ngen chul a. Khawngaih takin ka nupui hi ngaidam hram teh. Ka nupui dik tak i ni lo tih ka hriat loh avangin ka nupui ang thovin ka lo hmangaih che a. Mahse a nihna takah chuan ka nupui chauh lo hi chu tumah ka hmangaih thei lo a ni, a ti a. Anai chuan, Hmangaihna hi nawr luih theih thil a ni lo asin. Kan pahnih hian min then hran tumin min nawr lui chiam mah la, kan inhmangaihna hi i ti reh thei chuang lo vang, a lo ti ve bawk a. An thusawi chuan Emily chu a ti thinrim zual ta em em a. Anai hian thil engkim a theihnghilh theih nan thil hriat theih lohna magic ball ka hman a ngai a nih hi. Chutiang a nih chuan thil engkim theihnghilhin a pasal pawh hi a hmangaih tawh lo vang a. Tichuan, David-a hian keimah zawk hi min hmangaih leh mai ang tiin a ngaihtuah a. Chutih lai chuan David-a chuan leia lung tle sep sep chu hmuhin chutiang chiah chu a nei ve a ni tih a hre chhuak a. A ipte tang chuan seh chhuakin a kutah a chhak chhuak a. Chu lung hmang chuan Emily-in a phuar behna hrui chu tih chah a tum ta a ni. Chumi lai tak chuan Emily thinrim chuan thil theihnghilhna magic ball chu a nei lamah chuan a vawm phei a. Vanneihthlak takin David-a chu lo tal chhuakin a hun takah a nupui chu a venghim hman a. Mahse, amah zawk chu magic ball chuan a fuh ta a ni. David-a hliam tuar a hmuh chuan Emily chu a tlan phei thuai a, David, i tha em? tiin a han zawt a. Magic ball-in a fuh vang khan David-a hriatna chu lo bo then tawhin Emily chu tunge nih a hre ta lo va. Chuvangin Emily hnenah chuan tunge nih a lo zawt a. Emily-in a chhan dawn lai tak chuan David-a chuan A nupui hliam tuar chu hmuhin a va pan rawk rawk a, I tha em Anna? A na viau em? tiin a zawt mawlh mawlh a. Chu chu a hmuh chuan Emily chuan mak a ti em em a. A magic ball chuan David-a'n amah a hriatna chauh chu nawt rehin an nupa a an inhmangaihna chu a la hre reng a ni tih a hrethiam ta a. David-a'n a hmangaih ve emaw tih chu a hriat sual mai mai a ni tih hre chhuakin lungngai takin David-a te nupa chu a han en a. A inchhir em avanga a rilru chu kehsawmin a tap ta zawih zawih a, Kei hian ka lo tisual a ni. In pahnih hian then hrang cheuhin David-a hmangaihna hi neih theih ka lo inring a, mahse in nupa in hmangaihna hi a thukin a duhawm tak zet a ni. Khawngaih takin ka thil tih vang hian min ngaidam hram rawh u, a ti ta a. A naite nupa chuan Emily chu an va pan a, Ka puih theih loh che vang hian pawi ka ti hle mai. Hetiang thil tih hi i tan a harsa ang tih ka hria. Mahse, hmangaihna chu mi pahnihte inkara Induhtawnna a awm chauhin a awm thei a ni. Hmangaihna dik tak chu tihluihna vanga neih theih a ni tlat lo a ni, tiin Anai chuan Emily chu a hrilh a. Emily chuan, Nangni ang mi tha tak chungah hetiang thil tha lo tak ka lo tih vang hian min ngaidam hram rawh u. Tunah chuan in kal thei tawh e, a ti a. Anai chuan, Min ngaihdam avang hian ka lawm hle mai. Nang pawhin hlimna dik tak i la tawn ve ngei ka beisei a ni. Mihringa chan i duhna pawh hi a takah a la chang mai thei asin, tiin Emily hnenah chuan a sawi a. An chunga thil tha lo tak a ti chung pawh a, a naite nupa in an haw miah lo a ni tih hriat chuan Emily chu lungchhe takin a tap leh ta zawih zawih a. A inchhir avanga a mittui tla chu an pathuma kut insuihkhawmah chuan a far kauh kauh a. Chu chuan magic thil eng tak siamin Emily taksa ah chuan a lut a. David-a te nupa khawngaihna nasa tak leh A hun taka Emily inchhirna chuan thil mak thlen tirin Emily chu mihringah a lo chang a. Chu chuan an pathum chuan a thawngin an hlim tlang ta em em a. Emily chuan David-a te nupa chu lawmthu hrilhin mi tha tak ni turin a intiam a. Chumi hnu chuan mihring nun chu nuam ti takin a hmang ve ta a. Mipa fel tak, amah hmangaih em em tu a tawng ve ta bawk a ni.